ole clear tu te in zavain atharin chibai kan buk le acheu ei tun tuma chuan politics chungchang thu toy fel deuh hlekin ei han ngai thlata ila train country ei tun tuma hian congress party hruaitu lian zualtena tun hnaya chief minister le kai hruaituna ZPM sarkar lai an beidan tongkam claim azong han soi chua chon lok te po hi kan han du dewa hei congress party hi an tang viau mai atun lai hian abik takin an party hotu te lam phei chu un ranga an tei hoi kuala tiang chuan thei top chu in tang takin thanem ngai takin thu an sei kual thina ei chu tiang chu ni a politics a chuan tran tur te po ani a te chuan tu hnai a hian an beina viau mai kan sarkar lam hi chu an han beidan kong rang vela te chu claim azong han soi chua lok te po kan han du deuh ani February ni som pathum sangni somni parukhan MPCC Vice President Pu Lalduhoma Minister Hlui chuan an party office in khomna thu asoya mi chungchang hemi trum hiam leng puiram hral chungchang thuleng vel rang te soin ti hian asoya chiang taka kan riat thoidanin kan chief minister za om tak chan tur chu vaibel chesom pali ani amaro chu vaibel chesom achang ta zoka rang ka chakin min per u ati e anti chu kum thara kan thu ria thi ani ati ani te chuan hemi chungchang CBI FIR an thelu chu an en liam mai don lo ni te in asoya ti chuan Pu Lalduhoma lian chuan mi chungchang a hian ram nei tu ten vaibel chesom sari an chan lain aman tang ei tu ten vaibel cheza som pasari an lo ei ve a za thlak hle ani te ti chu tiang chuan ZPM sarkar minister pakhat chuan chief minister nen chuan kan kutafai ati midang kutafai ve loem ni ti hi ka zona ni te po ei ati ani khati khan ni tamai sela soi dang neu chu oma khalai chin khan tu tok talokila ti chuan February ni som pathum sangni somni paruk thokha MPCC advisor minister Hlui Pu Zodin tluanga chuan congress bavan champhaya mitharlom luna thu asoina chief minister chungchang asoi lang vele hemitum hiam thian asoya sangni somni pakata serchi by election kha tuna kan chief minister hian ke hi poisa engma ka nei lo by election hi katan chuana hupur om hle ani general election ka leiba po kala rule zo lo ti in asoya chuti khop pa poisa nei lo si kha chief minister atanga lak lu ani ma howin a chen na tur babel in sang sakna turin tlang rot ngal thei ati puma ma chuan a soi zelna Pu Lalduhoma matluka midang beina sa an omlo ati pu zoram thanga po not normal ati du hiala chutiang chuan pu hola po central zela chuan chhum kep mek te ati du hiala ni ati ani ti chuan Pu Zodin hluang hiam hemi ma deuh an party office thu asoina chuan chief minister hi mizoram hian kan lo nei ve tanwala tuna kan chief minister Pu Lalduhoma aya corrupt hi an omlo ati kan chief minister pakhat khan nui war chungin dot asoi thina tuna kan chief minister ve thung hi chuan oi takin dot soya thiamani ati kan chief minister chungchang han soi lang vele ani ale ti chuan Pu Lalduhoma MPCC president thu soi tle ma zong han la chuak vele lokila Pu Lalduhoma hian ni som pathum February khan ZPM chungchang asoi chuaka an party office thu asoina Pu Lalduhoma chuan ZPM in ram an hruai zel chuan kan ram hi kan ngai tu om hle don ani ati chuaka chumi chungchang chu soi zelin ZPM te hian in thlanma khan party pani sarkar na chang to ten kum som thum chungin engma antilo ma anlalo ma son na tak min thlen lo ti kha awla an neya ti chuan min an chin ro te an ti ti chuan thalai tam takin en chin duin en chin chakin an vote duala tuna ero en chin tu te a vote tu te an ma ni tran tu te tam tak anin chira en chin sual ti an tam hle ani ati soi bok hemi lo poi soi neu ni anei thluah thawa ti chuan
MPCC Vice President tuna long tlai West BL2 MLA ni lai pusingun lian chunga hian February ni songpali sangni somni paruka thu asoina ve thung chuam tian Chief Minister chungchang soichuaka Pu Lalduhoma Chief Minister ata na hriak thi tu hian lal sola Israel lal ani laya midang hriak thia akal san zui angin akal san meka ni ati vele thunga te chuan a soiziang na pungun lian chunga chuan Minister hlui chuan ZPM na ber chu in soifia ni te atia chudiang chuan in thlanma a party dang te a ya dang lam le felbik tura in soite khan leng puiram hral chungchanga chuan dang lam na anlo nei vak big lo ani te ati a chudiang chuan til rang rang kha I ahan soi pual vele ani ale soidon chuan soitura tam fu maya amaro chu khati chin kha ni phot mai ta sela kan soita ang deuh hian tiun lai hian kan Congress party lam hruai tu te hi an tang na ang reng viau maya I thei to pa hanin hui khom dewa mi thar te han lom lu a chutiang chuan an party han set up chawa sarkar le te po an tumru ang reng viau ni na langa nia hai tlang kamatanga ti mi ti leng vel te kan an hriat dan le tin hei social media site rang rang te a lo thlir ve na ramatanga han mu dan hiam sang ni som ni le pathum MLA in thlan lai khan Congress party mi le sa tam tak hi ZPM hin an luta tin Congress party om tho si Congress vote chia lem lo MNFM han vote tan chuan ti big si lo tam tak ZPM vote tu te po hi an lo om thluah ni tur nei chu tiang kara chuan an oma mitam tak chu wangin tuna hian ZPM lama om tam tak hi pot chuak se tiang chi zonga han comment te po hi an oma chutiang chuan Congress party mi le sa tam tak ZPM luta tam jok chu tui em chuang si lawa han om vele satlia mai ang chi te kha tuna hian hanin hui khom let le sela Congress party lama tiang chi zong te khan ngai dan rang rang kha hei comment neu han en kwal hian om ve thlan maya chung te chu ni a tuna hian hei in thlan te po eng tin amo akala MLA in thlan te po hi a hnai le kwar mai dona chung te chu an hria deuh ngani kan Congress party hruai tu te hi an tang khop mai tun kum tir phat atangin thei topin chua ngala hi apoi mo ber opposition role play na konga po ma an la thei top te po han chua zui zelta silati te po keima mi mal tak pon kan han base ya chutiang chuam thei top han chua sela ani tun ma na sataka sarkhar na lo chela thei top chu a party lian tak lo ni to te po an ni ve a chu wangin hetia zui ral mai lova an han kal le zel te po hi adu sak te po kan han du sak pui ve renga chutiang chuam ma han la zel selati in atop kan han khar mai ange